Awle hei vawiin tlai saron par vul ho hmangin ka rawn mang tha dawn chauh a ka saron te pawh an lo par vul ve zel a an mawi tawh em em a hei petunia mawi tak te ka lo hmuh chu petunia dangdai deuh te maw mawi lutuk ania petunia ho te pawh an lo par ve zel a. Hei hi hnah rang var ania kuh mum khat vek a inhnuai lampang kha inhmuh chak vang khan ka rawn dah lang leh a tihian nisa deuha ka dah ho hi ka han suan khawm thin a a par hunah hian helai tlemin nisa ful lo deuh a ka rawn dah khawm a inhmuh ang hian hei a la ful chiang lo deuh a mahse a rawn ful chho zel a mawi dawn em em a ni vawiinah te ahh in lo dam tlang turah ngai ila in saron te par lo te pawh kha lo par chho ve zel dawn nia lungngai reng reng suh u hei petunia te pawh a then chu hrisel deuh deuh in an awm a then chu an hrisel loh hmel a khatiang khan an ni a kan pangpar te a inang vek thei lo a then hrisel hmel deuh deuh an awm laiin then chu chawr che ve tak tak te pawh an awm a khatiang kha a ni kan pangpar te maw. Tunah hianin December, November kan lo kal pum ve leh tep tawh a, thla chawhnu lamah chuan ah saron par mawi ka rawn hmuh theih tawng chu ka ti ang khan hei ka saron te pawh an lo vung chho ve zel a, an hnah te nen pangpha par khawi mawi tak hi ka tehkhin thin a, hei ti hian hemi phei hi chu dawki nia a hming lo sawi thin rawh te kha intia hei hi dawki aw. Chuan hei hi hnah rang var a hming pawh ka hre em em lo hei chu hnah rang var ni tawp mai chuanin ahh hei in hmu em kuhmum hi tam dan hi maw a rawn par parh hunah chuan hnah reng reng hi a lang dawn lo a pangpar khawia hnah rawn lang zeuh zeuh ang chauh hi a nih ka ring a nih chu a rawn ful hunah chuan maw kuhmum khat vek a hei hi. Ka report ve a kuminah hian hemi kher hi chu ka report a chuan hei hi ka report lo a hei geranium te pawh rawn par parh a hei fuh chiang te hi pawh hei hi a hming kha min rawn zawt a ah pink patch aw pink patch kan tih kha a ni a mawi em em a ni pink dan hi maw fresh hlar mai a va tak chuang si loh khan a pink chiang tawp a nih chu a pian mi saw sakura magic a nia saw peach deuh saw maw. Hei hi pink patch anih chu aw hming kha min rawn zawt thin a comment ah hian ka rawn chhang thin cheu a ka number te min rawn dil thin a ka lo hrilh cheu a ih ka number duh te kha in lo awm ve a kei number tehlul te min lo dil chuan ka tia ka rawn hrilh thin cheu a in lo hmu lo nge ka rawn chhan na cheu hi in lo en thin lo maw ni aw ka ti thin a mahse engin ka number te pawh ah ka lo dah ve zeuh zeuh thin nia lo dah rawh te kha in ti a ka lo dah cheu a ka lo dah sak cheu a hei ti hian inchung lamah ka kal chho dawn a inchung lampang par atangin ni tla tur kan bai bai ang aw hei crying beauty pawh a rawn mawi chho zel a eng nge ni aaa blueberry ice nena in an lohna kan khai khin dawn a ni crying beauty pawh kha a rawn parh hunah maw lo in ang chiah nih phei chuanin a hming phuahtute kan dem viau ang kan neih loh ang tin kan lei ve a kan lo neih reng a nih chuan maw chuan hei hi queen marble pawh a rawn parh chho zel a. Ah pink mawi vawt vawt khawp mai pink patch nen pawh rawng a colour chu inang hmel riau mai umm blue queen marble maw khiu em kha hei rawn parh chho zel dawn a an hnah var sir nena a awm hian mawi ka tia khiu em ho hi maw helaiah hianin fresh pink hei hi pink dalema kan ti pink dalema ania hnah rang pink nih chu aw pink fresh mawi em em mai hnah rang sen blueberry. Pawh saw saw lai saw ni tla tur saw in hmu em ni tla tur kha kan bai bai ang hei hi ahh tiger peach kha nia rawn par chho zel a hnah ah eng nia chuan eng kan ti tawp mai a maw saron eng nia chuan hei hi thima peach ania chuan thima orange ania hetah ni tla tur a kar teng ka rawn bai bai ang aw zavaiin bai bai vek ule.